tunchuma chuan India ram ngeya poi khoina le case lung chia thlak tak mai kan ngai thladon ani Kerala state a kasaragat khwa thil thleng ni in November ni som pakhat kumsang ni somni pali khan nu patwa kum upato lam moidudin le ayasha baka anchenam khoveng te chuan mi khwal poimo tak mai lo ngakin he anthil nga hi moidudin le ayasha tan chuan kumsom pariat liam ta kumsang ni paruka chang khan an ngak to topa chuan anthil nga chu an ngak chuak don ta ni puin alang reng ani he anthil nga hi thil phur omle lomna lam ai ma chuan an nu pa vel chap tu le an nuna mi poimo tak mai an dam chunga tan an mule to ngai don lauti nem khet tu turani ti chuan darkar engemaw chen an nga nuwa chuan vena chang chuan sarkar mi poimo tak mai mi pali te chu lo thlengin pakhat chuan lekha khong bom hi aron puma moididin tenu pa chu pein boman enrol chuan ayasha chu atap chuak hom homa sarkar mi poimo mi pali te po chu mitui parol kwang chung chuan an ron kalna ven chunga chuan lutin an tlan liam le ngalani ayasha tenu pa baka an chenom an kiangalo omve te po chu anin shoot clear mai he bom chunga hian engthil chiange nu berna sataka cha tir tu hi engthil nge ne ta angle bom chunga hian an fanu nei chun an mangai emem safia ruhro omani an fanu safia hi kumsom pathumani lai kha an hmuh nun na bernin kumsom pariat set an nga nuwa chuan an fanu an mule dan hian an lung ati oi lo hleya chuta an fanu ruhro ringot po lalit tur hian kum engemaw za chu an la nga ka apoi an soimi alo mi tu te mu chu an fanu chunga hian rong takin an che ni safia ro te chu thlanmo lama william niin kumsom pariat nuwa safia chuan hadamna amove theito tura an nga ya anule pa chuan kumsom pariat kalta a an thotluk na chu ngai toiletin anin chhir vongvonga anule pa te hian anin chhirna tur eng thotluk na nge an siam safia hi engtia thi nge athi nuwa aru ro anule pa nen thlennan kumtam tak engwanga nga ngai nge niang heng zong she tur chuan boina lowin chan chhauna kumsang ni paruka kandet le angai don ani soito angin safia chu anule patenen India rama Kerala state a thingtlang pakhat kasaragata an cheng china an khosak apan hlena chungin an fanuduat emem safia chu ril chama umte an hlau chin hleya an ai atui tui chu an phakang tokin an peve chin safia chu teirol kumsom pathum mi niin an khwa a zirna in chalu tuklo an ban phak ve to ka chuan school kal vein anule pa chuan an fanu chu school chataka kalin an niang lo takin lekha te thiam se re thei taka huna man lo nan tin du thu an sam ve ro ro china akum roi poite laka chuan a fin bekin aril rupo a chak hleya hewang hian a chung te chuan zirna chazok dong se tia du thu sam chin po an ni reng ani ni kha chu an khwa chuan civil contractor kesi hamza le anupui maimuna te chu ran thleng thlolin an kho chenoma chuan anum thote sarkar chenga leidole kung siam na a hmu chin thote chu asoya aming hi chu chen khat chuan an lo she pho to nge ya a chan po a na chakin contract na a hmu chu thozo hun tur bituk an siama zat a zo chin wangani ya aming lo chato buknen kasaragat khwa chengke chuan an ngai sang hleya kesi chuan committee nena chuan an khwa a an kal chan chu anupui maimuna chu a shisel lo wangin an kyanga tur mipa emo me chhetei rol in a chet pui tu tur an mamo thole zirna in chataka an kaitir tur thu ba ka amamo engkim an tum sak tur thole an fa in apui na man poisa chu an thon chin tur thu asoya committee chuan an fa de chu ompui du se o tira rovin safia nu le pa po in kesi hamza thu soi chu an ngai ven hleya safia hena chuan a chem ama chu lo thlang ta se zirna sang zok zira anule pa hlata chu a chem tian zo chuan safia chuan anule pa tho chu a hnial lem lova a che emem lo thuin a chang ani anin jin ngam cha lo lain kesi hamza te no pa chuan an kyanga cheng ve turin
Safia chu an thlang tanal maya an lom rualin an fanu chu an ngai don hlea ma se chu lo chu an fanu tan le khathiam na kong om lo nia shiain lom na le lungai na in pot nukin Safia thomno chu anu aya sha chuan apek pui mol mola ti chuan kesi hamza karbul thleng chuan an fanu chu an thla a ti chuan in ngai tak chung le beisena sang tak nen chuan anin thla liam ta ni hamza te khoa an thlen chuan anupui maimuna chuan a thomhna hlui thin khate chu Safia hak turin a peya atuka chuan Safia school kalna turpo an ti fel ngala thil chu akal thuang do ni in Safia poina chia a alom ve hle huna kal dewa Safia nu le pa chuan an fanu chu an ngai hleya han call don se an khwa ol sam takin telephone a man ve theilawa intina telephone call chu ala nai lo chu wang chuan an fanu mutur chuan hamza ina an kal tu pangai ti na ni chung khat chu an fanu chu hamza ina an thlo veya Safia puin nuamati nin an chia a ngai ngam takin an hosan le ta a ni khat chu kesi hamza chuan gowa lama leido turo ma wangin na thok tura kauna adong thot maya kasaraga da changa gowa hi darkariat le ni somthum tlan velania leido chung chu areido na wangin hamza chuan gowa pemlu nga chu angai don tin anu pui chu shila an boina ber chu Safia chu ni anu le pa chuan gowa lama shwai ai chuan in lama shwai hole an dun jenga ma se in lama chetu tur an momo ve bok nen Safia chung te shilovin gowa chuan an pemlu ta ni apartment lo in Safia po aum tir ai chuan in chunga chuan an chorna sato a gowa chuan school po an kaltir to lo hamza la a hna a awai nga charchara wangin a chung kwa chu angai sakman meu lova in chung kur engkol chu Safia ko da chuan a tlavek ti theiania mamuna chu shisel lo in dise in ni tinin gowa munwam antia chuan anu chepa Abdullah nen chuan an kal chena Abdullah hian gowa hian afarnu chungkwa hi afin veni in lama Safia in na ha thlak songsonga ti lain pon lama nuama chena an kyanga om chan school culture lam reng reng chu an ngai to lovani in lama Safia chu an mitlung lo se maimuna le Abdullah chuan orol top top shokin Safia chuan hamza chu biaka anin lama hongin mai te po adu verum rom chinin arinom mase hamza chu ina om kha sia in lama anupui nu che paten Safia anti du da dan song song hi a sheve vek lavani anule pala ka changa lataka Safia chu om chungin telephone tak ngial po mantir phalani lova maimuna chuan an mut pindan lama telephone ada daya Safia chuan anule pa pula alet le thei hun chu tlumte thlir taka thlir bak chu ti thei anei lovani ni khat chu maimuna chuan Safia chu buhop siam turina tia Safia chuan haule lau takin rang takin minute somhe chungina siam zawa maimuna tenu pa pindena petora acho phei chuan adula buhop chu anti buak pala buhop koile salutukin adula abuak chu Safia dul chu a hliam na angring hleya maimuna in Safia dul an sakpo chuan arap e mawangin construction site lama apasal hamza chu kholin hamza po rang takin in lama chuana hoa Safia chu alowing hliam na angring hleya hedi chung hian damdoina shwayan tum tlat lo doctor ten kumtling lo me chenau pang chu na thogatan an chorti police an shatir chuan case anayanga achung te phalna tellawa gowa an shwai de chu hailanin a umvek tona a contract na te chu a chana hlo wangani ti chuan boinan pumpel theinan tin Safia chu tha mai anjul ruk ta a he an thutluk na siam rap thlak taka wang hian Safia nu le pa te chuan an fanu an thlak lel emem adam lai po ni lo aru ro takngial po lale turin kumsom pariat lai an nga angai phani he thutluk na hi siam lovin thudik engkim Safia chung te shil ni se twal thattua an chuak lawanga Safia puin anun na chan lo tur hi niya ma se an du thlana tenom tak chu kaltlang puin
apum hlema wanga chawtakamu Safia chu enkura nekin anjek hlumta a arwang chu Hamzaina chuan alet tangat mai kesi Hamza chuan anlei siam laya chuan Safi rang chu the thangaril ruka nikal taluka a foundation turatan leithuk tak anlei khwar chu shechhuakin chumi hmuna chuan Safia phum chu arel ta ni zara chuan Hamza chuan an hnathokte chu tirho vekin rang chu leikhwara chuan thlakan tuma mase Safi rang chu leilai khwara chuan alengdon lo ti shain maimuna le Abdullah te puinain Safi rang chu mun thuma an chandara sathai pathuma khungin leisiamna hmuna leilai khwara chuan an thlak thla a lei engemaw za in an vur hnana ina chuan an letle ta ni Hamza chuan nakina Safi nu le pain an fanu an ron zonganga engtin nge ka soita kang tin aril ru boy hleya ti chuan Safi nu le pari thon tur le kha ziakin tuna hian goa na thila wangin kan kal thuta a chulna in minnan deuh thuta wangin ka chhil theilo chewa a poi khop mai ni reilote nuwa Safia shwain ka sargata kan ron kal dona Safia nen po inin muthayang ti chu a thona atira chuan Safi nu le pa po hi an mani shatir lok lawa Safia ye goa an shwai dai mai chu an lom lo hleya mase an fanu an mole thei tur chu an ngaklelin an lo lom ve hle ni amai ro chu Hamza an Safia kron shwayang ati ni ron thlenga an ron lang ta reng reng lawa an kho chen Hamza the na chuan an wakala Hamza chu alo ngeya Safia chu aron shwai le lo chante an zo chuan Hamza chuan makti mel taka lemlo changin na kanei le thuta wangin kamerin tak ka chiampa kha kasargata kron thla tir kha mase kasargat aron thlen khan Safia khan abak chu ke in ka kal tuang ka ngai to umlo ati thlata wangin ka chiampa kha aron letle khania khoya nge Safia chu akal dayang o tin ngai to umang tak hian anopui maimuna nen chuan leman chang vela Safia chu an fanu nei chun an fanu thoi thei takania anu le patan chuan a hlu ve ngoi ngoya anu phei chu numol mang ve takani puknen a fanu ngai to in a chap ngal dera a pa po are ru she omin are ru chu akal thui hleya an fanu chu an chiat chian po ni lo Hamza te bula an kaltir kher kher chu anin chir to tak setani tingai na dang hek lo le police Safi bo thu chu an thlena police point case chu an lo zialu saka Safia chu zon ngalania mase akalna tur omang an zon poin anu tak ngal po an mulo kumsang ni paruk kumtop lama bawania sang ni pasari lawin her chwakin Safi chanchin shiat tur alo chuang lawa anu le pa de chuan chief minister in alo sha theinan ti hin beisen sang taknen Kerala chief minister chu lekha thonin an fanu bau thuwa chuan malak pui turin an ngena mase an lekha chu chief minister nen athleng phalo nge ni chief minister chuan engma aron bo chui lawa police commissioner le senior superintendent te po muin an fanu zun pui turin ngengol takin an ngena mase heti chungpo hian thu thar engma sha tur chuang lawani ani na taka chuan police lampo hian Safi case atira ba khan an la thu taklo anu asha chuan hetiangani chuan tigen police kota chuan police nornan norzaya rel ta a afanu khesin ma sona ngai poimo a hlo ve theinan tigen zinga changa zan thlengin police kota chuan a chutangat nga chinani reilawa chanchin pumi te beng lo thlengin NGO beng hiala thleng ta a Safi nu norna chuan omzia nei don ani mel ta hle NGO te chuan keron pen chwakin Safia Action Committee dinin Safi zon hmuh ani theinan Kerala Surkar Nurnan nor an huai hot vele ta a thinglanga changa malak na chuan khopui zok po ron kangkain chanchin bumi te la in chanchin buwa chuan anrin danen lam chuan anin zia chiaka Kerala khopui Thiruvanan Thapuram lama thlen to hnuwa phei chuan chief minister bengpo athleng ve ta ni ti chuan local police te kota chuan case chu da tolovin state crime branch te kota chuan an da ta a chief minister in o hiala nei ta ka chuan
crime branch lam chuan case chu an la serious in atira changin engkim chu an chui chiang don ta ni Hamza te thil soidan bak hi case a hian thushiat tur om lo nen crime branch mithiam pe chuan Hamza te chung kalam chu an jing hlel ngal te chata atira kesi Hamza an kom chuma a soilan mi alo an fanu an phalna lakma salawa gowa lama an chwai te chu Safia nu le pa te chuan soi chuak vekin Hamza chu thu an so tamaya Hamza po chuan Safia chu anu le pa shil masalawa gowa lama an chwai thu le an shil chuan an phal lo an lo thu ten soya Safia le a chung te chu anin hmuh kha da wangin amerin emem a thiam pakhat chu Safia chu an khwa thla tura a tir thu le chuta changa Safia chu bawani thu te soin amitir pa chu tunge ni an zo chuan mumal soitur anei tlat lova achangin azin bo thu te soya amitir pa ai ma chuan Hamza mil le amit meng te chuan ama chu rin hlel kai tirin gowa achung te phalna lalawa an pempui dai po a thup tu ni chuan thil dang po a thup nei ringin Hamza baka anupui Maimuna le Abdullah te chu thuzo fiatan station a chuan an latani ashang chawa an kum chuan an thu soi te chu ainang lo noi maya nu chui tu te chuan an fin chwa in ashang chawin anin pon to tho soin Maimuna bura chuan inu chapa ain puang to an tia Abdullah bula chuan ifarnu te nu pa anin puang to tin Hamza bula inu puile anu chapa anin puang to tin president peya ti chuan an poi khoi chu an puang ta ni anin puan nuwa Safi ruang an phum na mun le siam na mona chuan an kala le chu an lo saknual to wangin ruang hai le nan po JCB en roya darkar engi maza nuwa chuan mishing lu ru le ru rel dang te chu phol chhuani yin Kerala la kaniya twal tha case chu Hamza Maimuna le Abdullah te or tiran ni baka midang pani moidu haji le assistant sub inspector Gopal Krishna te chu char siam sakan ni boka moidu haji hian Safi thana kunga alo pui venia soiniin assistant sub inspector Gopal Krishna chu Safi ya ye zonati top tier niin thamna ala ka wangin case siam sakani ruhro chu Safi nu le pa te DNA changin an fanu Safia ngei ti nem nge niya child chu Kasaragat district session court a nei niin Safi ruhro te chu regional forensic science laboratory Kochi Kerala chuan dari ni July thla kumsang hi som panga chuan court chuan a thutuk na puangin kesi Hamza chu Safia rong taka an tha wangle ruangan swa sama wangin khitura achung thu relania chuti lain anupui Maimuna le Maimuna nu chapa Abdullah te chu kumruk chung chau lungin tang turati anni ve thonga assistant sub inspector Gopal Krishna le moidu haji chu anin ro ngei ti fin fena chatak omlo tin court chuan an thu buai a hli sakani kesi Hamza Maimuna le Abdullah te chuan shemna chu ti ne pani theinan high court ta ngenan siama India hian mi tu po district court in achung thu arel sakte chu high court ta ngena siam thei tura dikna pe kan nia high court thotuk na anlalung oi lowani chuan supreme court ta thlengin ngenna an thelu theiani miswal pathum ten high court ta ngennan theluwa an chung thu ngai twa chat ani chung hian kumle dang liam le manin kumsang hi som pakwa ain hel chuak tera kumsang hi som pakwa high court chuan Hamza chu thitura district court in achung thu alorel to chu dam chung lungin tang turin athak saka Maimuna le Abdullah te chu kumthum lungin tang tura son sak ni hin kumthum chung lungina anlo omto wangin high court in athutuk na apuan dwalin chwa zalen an ni Hamza chuan high court thutluk na po chu la du tok lovin supreme court ta achung thu ngai twa chatura ngenna thelut le a khesian kunga dang ole in alung cha thlak lai le athin rim thlak lai chu heti chung zong hian Safi ruhro te kha Kochi science lepa lekha khung bom chunga da ania ama khan Safi ru te chu pelet to torin high court le supreme court ta ngenna an siam china mase fin fiana tan nakina mamo hun alo om thei anti wangin
nol sak zel an ni ma se NGO ten ngen nan thelu nuwa chuan court chuan safe ruhro te chu pele turin thutluk na siam ta a November ni som pakhat kumsang hi som ni palia surkar IO mi pali te chuan safe ruhro te chu safe nu le pa ti thena chuan an hlan ta ni kumsom pariat te me miswal tak chung kwa wanga safia le a chung te torna hi arap thlakin hetianga torna rap thlak hi an phulo tak zeta nataka shemphu te la in an phu tok shemna an hmulawa hamza an Supreme Court a achung thu ngai to chatura ngenna a thelu kha ko thutluk na mu tur ala umtlet lawa safe case wang hian poi khoi tu le atwar tu te hausak le re the inkar hi India hi chuan azaw hle ti achang tin mitam tak chuan online forum a anziak nge ni tun chum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen che ni